ole ole hei tui ka chong so mup maya enge ka ti don ti chuan Zawngtah pickle tur hi hei ka zia tiu maya ka thlak don ani hei cheng zaman ka leya tam em maya ma se tun hi a hun lai takania pickle siam nan amu pum to si a kor la ei thei box si man a tlom lai ni box si hianin ron lan ti ron da chwa ka du sia ti hian chuan re ngai lova ange aduk tur te ven nan khanin ti hianin tuya hian ka chuang so sok anga ka bun thlianga ka ti hul le phak anga ti chuanin Zawngtah pickle siam na tur chu kan lo ready don ani chuan min le na tukhi a hla oma chu film khur ngai zo ka ni he Zawngtah hi atui lutuka chu wang chuanin Zawngtah hi deep freezer te kan da to tiang hian zia sa in ka sim a ka da du to lawa chu wang chuan a pickle zong hianin ati chi phian hei a omlo hnuwa re tak da pokati lo hei a omlo chho tuna han ei chun zom maya katia amin lutuk ka hlawa ti hianin tlema aron lum chwa kha chuanin ka du tok mai anga ka bun thli don ani hi hianin ka bun thli hi hul phakin kan da le don ni tia tingal mai lo hian da hul tur ani heti hianin phera zau de lekin ka phawa ka ti hula hei kan Zawngtah pho ro kha pho hul kha ni zo kan chu hei a lo hul ta phianga ti hianin lo hul to a kan pickle siam tur chu kan lo ready a hei purun var ani a hei so thing ani a hei chi ajino aisin ai eng le chili powder te ni a masala ka tel don lawa kanin tel tuna hanin ka chuang meka an kang chanangi o pickle siam don hianin tel hi asa vut kher kha ngai lawa he asalu tuk lo lain purun var hi ka lo thlak don ni hianin tel savak lawa hianin hi kan kang saranga Mizorama hianin twal chunga pickle siam tam tak hi chu chame kan an zuar hi ni rewa thiang ka she thin ve a pickle pon ni lo chame kan atui lu tuk thoma se da rei thei chin lawa von rei thei deuh hlek dan tur kha ngai to a Zawngtah hi a hun lai hianin vei khata e chau thei box si lo tui box si ania tlema awan hnuwa e tur te a han bua se kha kan du ve thin box ya
hian run var le so ting chu ti hianin kan lo du tok to anga gas ka off ri don ni gas kan off anga kan tel tu en ho hi hian ka lo telanga ma saberin ai eng hi ka telanga ai eng rim kha anam don chang lo gas kan off to ti hianin awai eng kan thlak buranga rim dang masala vel kha kan hmang don lo ni ti hianin ka da dai le photang chan chu zawngtah kha a min lutuk kan du lawa a dai huna kan zawngtah pickle tu nen kha chuanin kan ti nge kan ti kan kan sei ba kan ti fin don ni run var le so thing khai a ut chuanin kan thil pickle tur kha tui don lawa chawangin vil ngun tur ni tel kha a mei kha sang tuk lawa indanga zawngtah pickle hi ka ei du ngai lawa chan chu a hring hi tui ka ti jok ka ti thina ma se a omla nuwa chuanin ti hianin kan fate zawngtah omlo na hmuna an om si a hostela te an lo ho huna lo rem to om sia chungan ei turatan chuan ka lo bua sai dona tel hi tam ve deuh hlek anga ya chan chu telina a chim lo chuanin kan pickle kha a nge a chedu tel tam ve deuh hlek anga cha kan off to nu po hianin a ut te hla ma wangin ti hang ka chok ringa chon a dai ma don boka ti hianin kan tel kha lo dai to a vinegar chha tharna tur kha vinegar kha lo telanga zawngtah kha chu hul vek to ten tel daya khanin kan thlak anga bur phuya kan da tha to mai don ni tel hi la tam tok lo khop me du le kan le bel le anga ka fa lo siat nim em tel li tar khat vel ti la thadon ni ase le bel thei thawa tel chu chuan me kher lo pon hian tel dai ka kan le le mai don ni
bura kan da huna a om da na zirina chim tur khanin tel kan lei belanga chan rei dewa da thenga ni la upikin fridge te po kan danga a alle allo te kan tem chin photanga al vak lo ni thak ngam vak lo ta na siam ani a ke ni chu thak kan ngam em awang ti hian mar chamui ka tel bel le don ne hian bur phuya da anga ka du ai te la tlema wangin hei te ka le bel dona khana van huna e ten me don ni video te top khlanga min lo thler saka wangin zawai chunga lom thu ka soye ti hianin tui takin kan da thanga ti hian bye bye vek ule